Hun kan hmang tan dawn a, chawhnu inkhawm kan tha hle mai a, tan kan la tlang niin a lang a, lawmawm khawp mai a. Tun hnaia ka inkhawm tawhnaah chuan Kohhran member parsen atangin la ila, thatna pawl tak a ni mai ngem aw ka ti a. Kar kal tak khan Kulikawn West-ah va kal a, ni pawn tha khawp mai a. Tun hnaiah hian eng nge ni? Kohhran hi tiang lamah te kan harh chho zel em ni aw tih ngaihtuahna ka nei a. Tin hei ah kar kal ta ni ngah ni leh zir tawp ni kha tuikhuah tlangah pavalai ho zingah hun kan han hmang a. Heng lai te ka rawn hre chhuak rum rum a. ITI pawh hi pavalai kan dinna a hmasa pawl niin ka hria a. Thinga hun kan hman lai chuan ITI te pawh rilru a rawn lang a, pavalai kan ding hi a lo tha mang eo tihna ka nei a, hei ni kum leh kuminah kan phak ang tawk tawkin Zoram hmun hrang hrang kan fang a ni a, tun hma chuan nu ho tlar hi a buk a, pa ho tlar hi thawl huai mai thin a, pavalai an din tak hnuah hian pa ho tlar A tawt zawkna kohhran te hmuh tur lo awm ta lawmawm hle mai a, kan zia awm khawpin ka hria a, tiang hi kan ni chho zel turah te pawh ngai ila a tha awm e. Tin kan hlasak apiang mai nuam ti takin kan sa a, a solfa hla kan sak pawn kan tui tho va, leng khuang hnih lam hla kan sak pawn kan tui tho va. Pulpit a kan awm lai ka awm lai khan ka rilru tun hma karbiang lawnga ka awm thinna ah te ka rilru a let thla a. Ham ren tih khu chu kan hre larin ka ring a, field lar tak a ni a, Karbiang lawngah khuan station lar tak a ni a, Ham ren atanga bial sah thlak dawng ka maw kam an tihah khan ka zuk awm ve a, Sanghnih pariat, Sanghnih pakua atangin a ni a, tunah chuan khu a changtlung chho ve tan ta a, kan awm tir kha chuan ram kan lei an lo lei lawk a, quarter kan la sa lova. Mizoram leh ram danga Pathian biak inthlauh zia ka rilru a lo lang fo thin a. Ram kha chuan lo lei lawk amaherawh chu lei let ground level kawng atanga fit thum a thuk kha nia kan han hnawh khat tak tak a. Ram kha big a ni ania ram man aina hnawh khahna lei man kha a to zawk a. Hengah chuan lei paihna tur kan zawng a khungah chuan lei hnawh khah tur kan lei a inang lo em em mai a. Kan han hnawh khat a, Pastor quarter kan han sa tan dawn a, buaiin a awm ta. RSS hmunpui a lo ni a, ram kan neihna kha Hindu veng tia inchhal ngam an lo ni a. An nia chuan a buaithlak khawp mai, zan lamah sawi ka tum a. Hindu ho hian tribal an mahni hnam sakhua vuantute Hindu a lo rin lut hmiah hmiah mai a lo ni a. An ni, Karbi ho pawn hnam sakhaw bia khan Hindu an inti ta mai a, in kan han sa tan dawn a, e hei chu Hindu veng an rawn tel thei lo vang, kan Pathian a inang lo an rawn ti a, pa ho pariat velin inah min rawn len chilh a, ka vau che chu an rawn ti lo va, amaherawh chu Nokia khan an tum hai rual a ni lo va, tiang karah chuan nia compound te kan han bei ve nia, sak that pawh har khawp mai. Kan sa chho lui zel a, keini in an ni in kan mistiri te an lo per a, lungin an lo vawm a, zan an lo vau a. Tin kan in sak te a hma kan sawn har em em mai a, mistiri hovin mistiri ho lah hlau leh khur chungin an thawk a, chhun lamah keini kohhran leh mistiri ho kan hna tlang a, zan lamah RSS ho an lo hna tlang ve leh a, tiang khan hna tlan hun kha in ang hlei thei lova kan sa chak mawh khawp mai a. Then in san then in lo hriat a, aah khai an sa zo dawn lo kan tia nupui neih hma kha a ni a, in vawm lut lui ta a, luh chilh rawih ila an zah deuh ang a kan tia, awng heu huau khan tukverh pawh nei lo kawngkhar pawh nei mumal lo khan kan han luah lut ta rawih a, zan a khawhar thlak duh khawp mai a, biak in dar rikna hmun a awm te hi a lo van neih thlak a. Biak in dar pawh kan vuak ngam mang loh khuang a rika in chung an rawn vawmna hmuna Pathian chawimawi chu dan a dang khawp mai a, kan van neih zia. Mizoram hi chhe zawngin kan sawi thin a, amaherawh chu a chhiat vek lo zia hi thu hmaah sawi ka duh a. Ram dangah kal ila ram dang a buaithlak zia, Kristianna ina la chiah ve loh state buaithlak zia kan zuk hmung a. Chumi kan zuk hriat chuan he Kristianna lo hlut zia kan rilru a chiang dawn a ni. Khulai kan awm chuan ram pata tih fel ka tum a, an buaithlak khawp a, hengah chuan mi hian an lo ei ru te pawh a ni mai thei a, ei ru pawh ka hre ve chiah chuang lo va kei chuan ei ru te pawh chuan awm a ni mai thei a, mahse an ei ru tal ang a, khungah chuan an ei lang vek mai a. Revenue Office ah ka va kal a, ram pata tih fel kan tum a, dawhkan hmasa ber atang khan sangkhat zanga a ngai tan a, Sangkhat zanga kan pek nghal loh chuan umm kar leh a lo kal rawn te kan va kal a, umm kar leh a lo kal rawn te, umm kar leh an ti zel mai a. Sangkhat zanga kan phawrh chuan tikhan an thai keuh a, an kal tlang tir mai a. A sing a sing tel sen a ngai a, thinrim inseh ruh teuh hian office atangin kan chhuak a. Kan dawih sia keimahni ram a ni chiah bawk si lova buaithlak khawp. Mizoramah chuan Chutiang chu lo tian awm a nih pawn kan la insawisel ngam a, biak inchhungah phei chuan kan la kawng tha kan la sawi ngam a. State dang Kristian hnena luh chilh ve loh ramah chuan sawi ngam pawh ni tawh lo va. Khawtlang kalphung dik lo te, sorkar office dik lohna te an sawi chhuah chuan vau an tawk a, thah hial te an tawk a ni. Keini ramah chuan dik lohna awm ve bawk mahse kan sawi chhuak ngam a. Kan sawi chhuah ngamna chhan hi eng nge kan tih chuan Kristianna in min chenchilh vang a ni. Kristianna hi he ramah hian awm lo se, he state ah hian awm lo se tun ang hian kan huai miah lo vang. Chuvangin kan Kristianna hi kan hlut a tul a ni. Tin ka ngaihtuah fo thin. Tun hmain khung mission field ah te rei lo te kan zuk awm ve a, a missionary te awm chen em awm lo mai lan harsatna te kan zuk hriat thiam pui ve a. Pawn lam atangin beitu kan han nei a, amaherawh chu mak deuh mai chu pawn lam atanga min beitu an awm chuan chhung lamah kan chak hlauh thung a, kan inlungrual em em mai ni, mak khawp mai. Amaherawh chu chhung lam atanga min ei chhetu awm palh vai erawh chuan chhung lam atangin nget a awm a, nget a awm tawh chuan chhuah leh a har tawh em em a ni, tihdam leh har tawh lutuk. Tunlai hian kan ramah nget chi hrang hrang a awm niin an sawi a. Pakhatah chuan zan ina kan sawi tur Bible hrilhfiah dan dik lo avanga chhung lama nget awm a ni a. Miin Pathian thu avanga tuar an huam chuan an zah awm an fak awm ka ti. Bible hrilhfiah dan dik lo avanga an tuar erawh chuan an khawngaihthlak thung a ni. Chu chu kan tunlai boruak thenkhat a ni a. Nichin inkhawm kan chawhma lam inkhawm kan ban hnuah khan phone call ka dawng a, Aizawl veng pakhat atangin Sakawlh sawifiah ngaia kar leh chu i rawn kal thei ngem an rawn ti leh tawh a. Sakawlh, Bible in a hrilhfiah dan dik lo deuha kan lak avangin buai kan tam tlat mai a ni. Kan zir chian a ngai a ni. Tin, chumi piah lamah chuan chhung lam atangin bei theitu thil dang chu kar hmasa khan thupuanah kan zir tawh a ti rawh u. Kan zirlai kha in ngaihtuah let teh ang. Dragon in hmeichhia Hmeichhia in nau a vei a hrin hnuah Dragon in hmeichhia zawk kha tih duh dah tum ta, hmeichhia kha thla ler a tlan bo ta a. Dragon ka atangin tui a lo chhuak ta a, hmeichhia kha birh chhuah tum a ni. Thuthlung hluiah tui lo chhuak, tui lian tih hian entir tam tak a neih zinga pakhat chu dawt leh zirtirna dik lo hmanga Pathian mite tihbuai an nih entir na a ni thei a. Chuvang chuan Setana hian zirtirna dik lo te, bumna hmang te, tin khawvel Pathian aia khawvel thil a inngah zawkna te hmangin Kohhran min luhchilh a tum mek a. Chung atang chuan kan inthiar fihlim a, kan inven a lo tul tak zet a. Chu chu political campaign nei a tulna chhan a ni ta a ni. Politics hmangin sualin kan ram min beih a lo tum ve thin a. Kristianna avanga Pathianin min venna avangin a tum angin a che thei lo va, amaherawh chu inven zui zel a ngai. Chuvangin vawiinah pawh hian Kaisara thil leh Pathian thil tiin Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a ni. Thuhma tawite ka sawi anga hemi thuhma ka sawi zawh hian vawiina min rawn tawiawmtu Pu Si Lalhmunmawia malsawmna dila tawngtai turin sawm ka duh a. Pu Si Lalhmunmawia hi Republic venga kan rawngbawltu, kan rawngbawlpui a ni a. Sorkar hna te thawkin a nupui leh a fate pathum nen Republic vengah an awm mek a ni. Nakinah tawngtai turin kan sawm dawn nia. Kaisara thil leh Pathian thil Lal Isua tawngkam a ni a, Marka bung 12 chang 17 thu kha a ni a. Tichuan, Pathian mite leh sawrkhar hi engtin nge kan inlaichin ang le tih hi tun hma atangin an lo ngaihtuah tawh a. Vawiinah hian Lal Isua chhanna kan zir ho dawn a. He chhanna ka rawn lak chhuah chhan hi pakhat a awm a. Tun hma ka thil chhiar a ni a. Tunlai khawvela Lalram lian ber chu America ram khu a ni a. America ramah khuan khu President te an awmna hmun Washington an han tih te awm a nia, Washington te kan han ti vek an la hmu miah bik lo a nia, a intih ropui nan te pawhin sawi ve te hi tha e an tia lawm kan thian ten a Pu Suak Thuaman chuti chuan a tih han tih ngawt ai chuan Pu Johnson an a tih han ti la beng te hi virh deuh e an tia Washington ah kan ti ve chhin ang a Washington ah khuan an President te awmna hmun atanga hla vak lovah khuan biakin pakhat a awm a an ti a. Chutah chuan pastor tha em em mai a awm a. Tichuan ani chuan Bible a zir a, Genesis atang hian tihian uluk deuhin a zir chho va, sermon a thlak chho zel a. Marka bung 12 chang 17 a thleng ta a, nasa takin a zir a. A lehlamah America President awmna building a lang ut mai bawk a, chumi atang chuan chu sermon chu rawn sawi chhuak ta a. Chumi sermon a lak chhuahna chang chu helai hi ni a, chumi chu ka rilru ah awm tel bawk a, a ni in a sawi dan chuan Kristian te hi khawvel ah hian tun hma atangin khua leh tui tha an lo ni thin a ti. Lal Isua thu ni chu chu. Amaherawh chu dawt chiah khan thil dang a awm, Pathian thil te chu Pathian hnenah pero tih awm tlat a ni, kha kan hmaih leh thin a ti a. Kristian te chu khua leh tui tha an ni a. Amaherawh chu van khua leh tui an nih bawk avangin an rinawmna chu van khua leh tui a ni a. He khawvel Lalramah hian rinawm bik tlurna a chhia ah pawh tha ah pawh ka vuan ang tih tlat an neih a thiang lo va. Tin an nuna tawp hunah Pathian hma an la insawifiah leh dawn a ni. Chumi rilru hre reng chung chuan Kristiante i sawrkharah kan inhmang tur a ni, a ti a. Ka rilruah chu thu chu tun hnaia lian em em mai chu chu kan behchhan deuh dawn a ni. Tin hei chawhnu hi mutthluk nawm hun a ni tlat mai tih kan hre tlang a, khua lum leh nuam tho va, a vawh deuh leh nuam em em tho bawk a. Tun hma ka pro pastor na khuaah khan biakin enkawltu chawkidar kan nei a, mutthluk thiam em em mai. Mutthluk expert an han tih ang deuh chi kha a ni. Thu chunga muthlu thiam kha chu thu khat ni se ding chungin a thiam a. Lalpa tawngtaina sawi chung khan lo muthlu thiam tel bawk a lo nia. Inkhawm ban dawnah Lalpa tawngtaina kan han sawi a, muthlu thiam khawp mai. Muthlu chung khan sawi chho ve zel a, mumang a lo nei leh nghal a, an ti a, a bula thu ten. A mumang a thleng a sil a ni awm e an ti. Ram te, thil tih theihna te, chawhtawlh te ti chho va, chawhtawlh tih kha hming dang kha a ni ta der mai a, a tha lo mang e aw. Tin hei Sunday sikul training in kan vak chhuak thin a, kan kalpui pa pakhat hian a sawi a, kohhran pakhatah chuan an upa te ni an taksa te pawh chak lo nge ni kan hre lo va, an mu thlu deuh vek zel mai a ti. Amaherawh chu upa ho zingah khan upa pakhat mu thlu ve ngai reng reng lo kha a awm a. A thiante khan mak an ti a, kan thianpa hian dik loh rukna nei maw ni le, that loh rukna nei ni anga an ti hlauh zawk a an ti a, awm ve thei khawp mai nia. Ang pawh ni se, chawhnu lam a nia rei tak kan sawi lo tur a ngai ila tha awm e. Tichuan, tawngtai turin Pu Silalhmunmawia sawm ang u. Pathian hmai lo kun ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaih min enkawltu, vawiin chawhma lamah te, Sunday School te kan kalin Lalpa kan mamawh thil tul dang te kan ti a. Hei vawiin chawhnuah helai hmunah Lalpa nangmah pawl ho a nangma thu zir ho turin kan lo kal khawm a ni. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian duh tak kan mamawh theuh Kan thinlungah a tharin thu min sawi sak la, kan thuhriltu Lalpa inbuatsaihna te malsawm sak la, mitin tena Lalpa hlawk taka hun kan hman theuh theihna turin leh Lalpa i thil tih theihna hmu theuh thei turin min kaihruai ang che. Kan Lalpa Isua hming ka rawn dil a che. Amen. Kan changin nghahna kha. Chanchin Tha Marka ziak bung 12 chang 70 thu kha a ni a. Lal Isua zawhna an zawt a ni in a chhanna ah chuan, tin Isua'n an hnenah, Kaisara thil te chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thil te chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti a, tih kha a ni. Kaisara thil leh Pathian thil hei kan sawi tur a ni dawn a ni. Pakhatna ah chuan Isua'n chhiah a chawi tih a ni. Isua'n chhiah a chawi. Hman deuh khan Muslim leh Kristian pa an inhnial a. Muslim pa in Kristian pa a beihna ber chu nangni in theology a kim ve lohna chhan a chu. Nangni theology ah chuan sawrkhar ram in enkawlna tur in nei ve lova Muslim ho chuan sawrkhar awm dan tur uluk takin kan siam vek asin a ti a. Amaherawh chu chik taka kan chhut erawh chuan kha kha puhna dik lo a ni a, Kristian hian in enkawlna tur kan nei a ni. Lal Isua hnenah zawhna an zawt a, Lal Isua hnenah mi tute emaw an lo kal a, a thenkhat kha chu sap tawnga an sawi angin Herodian ho an ti mai a, Heroda zuitute an ni ang, Heroda tantute. Thenkhat chu Farisai te an ni a, khang mi pahnihin inkawp thei kha mak khawp mai. A makna chhan chu Paul inhal an ni a. Lal Heroda chuan Rom lalram hnuaia tha taka awm a duh a. Lal Heroda thlawptute chuan Rom lalram hnuaia tha taka awm mai an duh a ni. Chutih laiin Farisai ho chuan Rom lalram kha hnawk an ti a, Rom lalram atanga chhuah an duh a. Lal Isua beih nan erawh chuan sual leh sual kha an tangkawp tlat mai a ni mak khawp mai. Kohhran pawhin siam that hna thawh kan tum tak tak chuan tang ho ngai lo hian tang ho mai thin a ni tiro. Tichuan Lal Isua pawh chu an han beih rawn ta a, intawng awh tir an tum a ni. A hnenah zawhna an zawt ta a, Zirtirtu, Kaisara hnenah hian chhiah pek tur a ni em? an ti a. Lal Isua khan, Aih, ti sela chu, E, he pa hian Rom sawrkhar a do an ti eng a, puhna tur an zawng ang a. Pek thei e aw ti ta sela chu Juda ho zingah he pa hian Rom sawrkhar a thlawp an ti hlauh anga Isua khan huat let tir dawn a ni. Amaherawh chu Lal Isua chuan chutiang a chhang lovin thiam takin a chhang a, Kaisara thil te chu Kaisara hnenah pe ula, Pathian thil te chu Pathian hnenah pe ta che u, a ti. A awmzia hrilhfiahna tam tak awm zingah kei pawm awm ka ti em em chu. Lei rorel khawvela kan awm chhung chuan rorelna hi kan kalsan tak tak thei lo va. Juda ho kha Kaisara rorelna hnuaiah pawh awm lo mahse rorelna dang hnuai an awm tho tho dawn a ni. Chuvangin lei ram, lei lal ram hi chu awm ve hrim hrim dawn. Sawrkharna hi chu awm hrim hrim dawn. Chuvangin sawrkharin a phut chin kha chu sawrkhar mi in nih angin ti ve mai teh u a tihna niin ka hria. Mahnia Darlawnah kan han kal a, Darlawnah chuan khi chhanchhuahna khawpui a piah lawkah a awm a, Lalchhungkaw hovin an din a ni a, zan inah an hotu pa thin ka kawmna sawi te ka tum a, tunah chuan kan sawi hrih lo vang a. An sawi pakhatah chuan Darlawnah kha chhanchhuahna khawpui an han din a, Lalchhungkaw hovin an inla hrang a, an thil tum kha chu tirah chuan a tha viau niin a lang, Zoram te pawh i chhan an tum a ni ang, an vung lai chuanin silai ken lun phal lo va, Ruihhlo pakhat mah ken lun phal lo va, an vung ve em em mai. Amaherawh chu hun a kal chho va, heta an tlansan tak ram inrelbawlna zau zawk an tlansan nia an hriat kha ram sawrkharna, lal ram ina sawrkharna ina harsatna neih zawng zawng kha an chhanchhuahna khawpuiah khan a um lut vek mai a ni. An kal chho va, an kal chho va, neih zawng zawng inṭawm tih te a lo ri ta. An kal chho an kal chho va, an hotupa in insum zawng zawng rawn la khawm ula Central Bank kan siam dawn na kan siam dawn nia te a ti. Chuvangin sawrkharna tlan san a, a hranga awm tum hian sawrkharna an tlan san lova sawrkharna a hma aia chhe zawk man han din fo a ni. Chuvangin Lal Isuan fing takin sawrkhar hnuaiin awm hri nih chuan chutah chuan a phut ang chu ti ve mai rawh u a ti. A chhanna dawt leh hi fing ka ti. Juda ten an dem theih miah loh turin chhang tlat mai. Amaherawh chu Pathian thil te chu Pathian hnenah pe rawh u. Lalram chu ding ang. A ding reng dawn, a awm reng dawn. Amaherawh chu Lalram aia thuneitu Inrinawm zawkna tur awma chu chu Pathian a ni. Pathianah inrinawmna pumhlum pe rawh u, tiin a chhang a ni. Hei hi tun thlenga Kristiante kan innghahna a lo ni ta a ni. A va pawimawh em? Chiang zawkin tiang hian sawi tum teh ang. Rawm bung 13 ni zanah tawi tein kan sawi a. Tirhkoh Paula'n Rom Lalrama rawng a bawl lai khan Kristiante rilruah khan in tih changkanna kan ti dawn em ni? In tih sanna thlarau lama changsang nih inhriatna a awm a ni ang. Van khua leh tui an ni tawh a, Rom Lalram kha hniam an lo ti tan tawh a ni maithei. Thenkhat chuan lei man pek a tul lo an ti ni maithei. Chhiah pek a tul lo te pawh an ti ni maithei. Rom bung 13 kha chhiar thla ila. Tirhkoh Paula erawh chuan, Roreltute hi Pathian ruat an ni a, an thuin zawm tur a ni. Tin pek tur awm nih chuan pe rawh u. Chhiah pek a tul nih chuan pe ula, lei man pek a tul a nih chuan pe mai rawh u, a ti. Kan Pu Zawn Calvin-a'n Rom bung 13 a hrilhfiahnaah chuan ngaihnawm deuh maiin a hrilhfiah a. Tirhkoh Paula chuan tichuan a sawi thla ta zel a, Lal Isua thusawi nen a suihzawm ta a ti. Mahni mihring pui hmangaih hi dan zawng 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 famkimna a lo ni reng mai. Chuvangin nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh tih kha dan zawm famkimna a lo ni reng mai tiin a goal a chhuih lut ta a. Enge awmzia? A awmzia chu Leia kan awm chhung chuan sawrkharna hi awm hrih dawn a, sawrkharna tlansan mai la sawrkharna dangah kan va zuang lut leh dawn a. He rorelna hrim hrim hi Pathianin mihring suala tlute min khalh ngilna atana ruat a lo ni reng mai. Chuvangin a ti. Khata mahni mihring pui hmangaiin dan a zawm famkim a tih kha awmzia tak chu ti hian John Calvin-a'n a sawi a. Khalaia dan inziak kha Mosia dan chauh ni lovin di te a ni a, Mosia danah di pui an hmang thin a an ti. Di te a ni a, chu chuan khawvel sawrkharin enkawlna dan tha zawng zawng kha a lo huam a, chuvangin miin ram dan tha a zawm hian Lal Isua thupek a zawm a ni tiin lo chhuih lut daih mai. Keini chuan ram dan leh Pathian dan kan la hrang daih a, ram dan kan va bawhchhiat khan kan sakhuana khawih buai lo ten kan hria ti rawh u, a lo ni miah lo. Lal Isua leh Tirhkoh Paula chuan, Dan awm nih chuan dan tha nih chuan kha kha zawm mai rawh u min lo ti tlat a lo ni. Helai hi kan hriat chian tul khawp mai. Tichuan sawrkhar hi Kristian thil a nih chu kan ti thei lo vang a, amaherawh chu Pathian ruahmanna a lo awm chu a lo ni chiang khawp mai. Tichuan engtin nge kan sawi tak ang? Sawrkhar chu thu thuin kan zawm mai dawn em ni tih ila a ni ta si lo va ni. Chulai takah chuan sawrkhar in enkawlna chu chhiah tling khawm a ni a ti rawh u. Mizo hian chhiah kan pe tam hrih lo va, tun hmain tunah hian hei kan nge ni kan an dawn ka hre lo va. Chhiah tling khawm a nung kan ni a, lalram reng reng sawrkhar kan tih hi chhiah hmanga in enkawl thin a ni a. Chu chu mipui in an pek khawm, mipuiin a hman sawn an mamawh an hmuh theihna turin sawrkharin a hman chhuah leh ngai ta a ni. Rorelna tha ah chuan sawrkharin mipui chhiah tling khawm chu mipui thatna atan ruahmanna siam nan te, development atan te a lo hmang thin a. Amaherawh chu rorelna tha lo erawh chuan chung chhiah tling khawm chu Ruahmanna ropui tak tak siam siin hmanna turah ruahmanna a tihlawhtling lovin mi thenkhatin anmahni ip te an lo ak ta a ni. Chu chu rorelna tha lo lo chhuahna chu a ni ta a ni. Chutah chuan lam tang nghet insiam a lo ngai ta a ti rawh u. Election a ni dawn. Nakinah tutute emaw kan in an lo leng leh a, hmana kan ni dar i thi ta, a hun laia an lo ral loh khan rawn ral leh dawn a ni. Chutih hunah chuan keini in eng rilru nge kan lo put ang? Mi in sawrkharna changa mipui chhiah tling khawm chalai nana in lei tlin a tum tawh phawt chuan kha chhiah kha a dik lo zawngin a hmang dawn tih a chiang a. Chuvangin keini mipui ngei pawh hian sum leh eng emaw hamthatna ther hlo hmanga min rawn thlemtu chu i lo hnar ngam teh ang u, Pathian thu ni chu chu. Kan hnar ngam lo thin avangin Biakinn chhunga Pathian tu-a thlarau pawlna kan chan zawng zawng te leh election dawna boruak kan dah hran thin avangin kan ram politics boruak a fuh lo va ni tih rawh u. A chiang. Chuvangin nakinah min rawn lei an rawn tum leh hunah chuan kha kha Pathian duh loh zawng a ni tih hrein i lo hnar ang u. Tin, mipui lam pawhin kan rilru kan siam thar a ngai ta. Engtik hun laiin emaw mi mamawh kan tanpui kan tul laiin tute party in emaw min rawn tanpui a. A nih loh chuan engtin emaw tak party in ro an rel laiin tanpuina min pe a, hna te pawh min lo thun a ni mai thei. Nia, sawisel thei a ni lo. Hun kal tawh thil chu phawrh phawrh pawh kei a tul ka ti lutuk lo, kal mai rawh se. Hun lo thleng tur atan erawh insiam tha ang u. Tute party atangin emaw hamthatna kan lo dawng a, tanpuina kan lo dawng tawh a nih pawhin khami avang khan an party ah khan bat kan nei tlatin inhre lo vang u. Sawrkharin a tih tur chu a mite tanpui a ni a, a tih tur a ti a ni mai. Bat kan nei nia kan inhriat avangin kan buai a ni tirh u. Ah, tun hmain khatiang khan min lo tanpui ve tawh siah a. Contract kha mi kha min lo pe tawh sia, kan fate khatiang khatiang ah chutiang chuan an lo thun ve tawh sia kan ti a. Kan dap kual kan dap kual a, political party lam lah in kha tun hma pawh keini chu kan inzawm kha tirh u, inhre reng ang u aw kan ti a. Tunlaia India rama politics siam that tumtu hmeichhia pakhat chuan heti hian a sawi, Tun hmaa thil min thil tha min lo tihsak avanga kan lawm reng na rilru hi ram kan siam tha dawn nih chuan kan paih bo a tul ta a ti. Chuvangin tun hmaa kan thil dawn te, Kan lawm lovang tihna ni lovin kan vote thlakna ah chuan rawn tel tawh suh se kha kha i theihnghilh tawh ang u. A hun tawh khawp mai. Tin a pahnihna ah chuan khawvel lalram leh Pathian lalram hi intluk a ngaih tur a ni lova ni. Khawvel lalram kan dah nepna a ni lova, amaherawh chu kan rilru leh kan rinawmna zawng zawng hi khawvel lalram ah kan pe tur a ni lo. Kan sawi tawh a, India ram politics kalphungah hian party a awm a ngai a. Political party a awm chuan worker pawh an awm ang. Amaherawh chu party ah boruak tha lo awm a, mi tha lo an awm a nih na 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 chuan khatah khan kan rinawm reng a tul lo tihna a ni. Hei hi Lal Isuan a sawi tum tak chu a ni. Kaisara lalram in awm chuan Kaisara hnenah chuan a tul ang chu pe rawh u, amaherawh chu inrinawmna bulpui chu Pathian a ni a ti. Chuvangin kan party zawm thinin candidate tha lo an rawn candidate a nih chuan, an rawn theh chhuak a nih chuan khatah khan kan rinawm reng a tul lo. Pathian lalram tana kan rinawm a nih chuan mi tha kan vote zawk tur a ni. Mi tha chu opposition party pawh ni se kan vote mai tur a ni. Chu chu ni Lal Isua chhanna awmzia chu sawrkhar chu kan thlawp em em ang. Amaherawh chu kan rinawmna innghahna tur zawk chu Pathian a nih avangin he khawvel lalram lo lang thin, inthlak leh thin sawrkhar hi nghet taka vuan lovin chu ai chuan mi tha an rawn thehchhuah hunah khan lo vote mai ang u. Hetah hian keini zingah pawhin party worker te pawh kan awm ka ring a, a lawmawm Pathian rawngbawlna thovah ka ngai kei chuan. Amaherawh chu party worker te intih tur kan nei a, mipuiin mi tha an thlan theih nan, duh an thlan theih nan mi tha candidate turin keimahni party ah hna kan thawk tur a ni dawn lawm ni. Hei kan tih tur pawimawh tak a ni, rawngbawlna pawimawh tak a ni. Kan theihnghilh lo tul khawp mai. An ti a, hei kan lehkhabu te kan booklet dawnah hian veng chhungah te khaw chhungah te party boruak a that loh chuan politics boruak a that loh chuan kohhran a nghawng ve thei a ni an ti tlat mai. Mahni deuha kan awm tawhna khaw pakhatah chuan rawngbawltu pakhat kha party a inhmang em em mai a. An awmna khua chheh velah khan block president lian mahni party ah khan Amah kha chu mi fel tak chu a ni tho mai. Amaherawh chu anmahni kha tih hun lai khanin secretary te a ni ve a, Kohhrana biakinah thu puang turin an ding a, ama party rilru leh Kohhran kha hmeh pawlh nge ni ka hre lo va. KTP committee unit te te pawlh ve hmel hle. Politics ah inhman loh tur tihna a ni lo, politics ah hian mi tha inhmang zawk rawh se. Amaherawh chu party a that loh na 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 chuan khatah khan kan rinawm reng a tul lo avangin mi tha candidate kan neih theihna tur party ah khan ho u i zuang lut ang u. Tunlaiah tawngkam mawi lo tak tun hma atanga ni tawng chu party ah hian a awm thin a, mahni party atanga chhuak a hmun danga kal emaw hmun mi dang lo vote ang chi hi uire tih tawngkam a awm tlat mai a, uire na ni lo hei hi. Mi tha thlanna a ni. Bazar ah pawh thawmhnaw kan lei dawn chuan thawmhnaw kan en kual a, Dawr pakhatah kan lut a, nakinah kan lo kal leh ang aw kan tia dang kan va enkual a tha zawk kan hmu a kan lei ta a. Kan va ui re tihna a ni lo a tha kan zawng a ni. Chuvangin mi tha zawk kan lo vote a, kan vote kan thlak ngai lohna party ah kan lo thlak a nih pawhin kha kha ui rehna a ni lo. Pathian thu awihna a lo ni zawk a ni. Tin, Pathian lakah mawhphurhna kan nei a, a tawp berah chuan Pathian lakah, Pathian hnenah kan lo insawifiah dawn a ni. Helai hi pawimawh khawp mai. Daniela bu kan hmu a, Daniela chanchin kan sawi thin a. Vawiinah hian tawi te Daniela chanchin han sawi leh kan tum a. Daniela, Bible-ah hian ani aia ngaihsan awm chuan hian vang awm mang e aw Isua tih lovah chuan ka ti. A hun lai boruak chhut ila. Daniela, bungkhat kan chhiar chuan Daniela kha Lal Lal Nebukanezzara Babulona lal laia Judai rama awm an ni a. Judai ramah kha tih lai khan Lal Jehoiakima lal a. Amaherawh chu an ni, Israel fa Juda, Juda te khanin Pathian dan an lo zawm tak lo avang leh milem an ram chhung an lo lak luh, an lo seng luh thin avangin Pathianin a hrem a. Tichuan, Daniela te chu Babulon salah saltang lak thlak zingah an zuk tel thla a. Hetah Judai ram atangin Babulon an la an hruai thla a, Kaldai tawng an zirtir a. Kaldai thiam thil chi hrang hrang zirtir turin lalin a enkawl bikna hnuaiah a khung lut a. An lal khan a thil tum bera chu anni khatiang Juda mi tha hova kha train chhuak anga nakinah aman a la chhawr dawn a ni tih kha a ni. A enkawl chhungin a duat em em mai a. A enkawl chhung na nana chuan lal ina an ei thin chaw leh uaiin khan ei leh an in a phal sak hial a ni. Amaherawh chu ta tak mai chuan Daniela chu tang ngam ta a, Kei leh ka thiante pathum hi chuan kan ei ve lovang an ti. Kei leh ka thiante pathum hi chuan kan ei lovang a, a aiah tui thlai min pe zawk rawh u a ti a. Anmahni enkawltu khan, mi tilreh khan, Aspenaza khan, E khai, lal thu in awi lovin ka tan ka nunna tan hlauhawm dawn asin. Ti ve mai rawh u, ti a. Daniela chuan, Ni sawm chhung min en rawh, chuta kan that loh chuan i duh angin i ti dawn nia, ti a. Tichuan an han en chhin ta a, ni sawm chhung an han ei ta a le, ti rawh u, enge kan hmuh? Daniela leh thiante kha midang zawng zawng ai khan an hmel a lo mawi ta a. Chutah chuan Aspenaza pawhin hmu chhuak ta. E, hetiang a nih chuan midang pawh hi an uaiin leh lal thil an ei thin hi ei tawh suh se. Daniel-a te tiang hian ti ve rawh se an ti a, tui leh ua thlai an ei tir ta a ni. Hei ka sawi thin nula te pawh kan awm a, make up kan han inhnawih luai mai a, make up free Daniel-a buah hian lo awm reng mai a, a tha hi ka ti khawp a kei. Tunlai hian hei ngo kan chak a, khawchhak Korean ho an te pawh kan chak a, nula ho inchei hi ka thlir thin a. Powder pangngai duh tawk tawh loin a hnuaiah foundation te an han ti a, to ropui si. Foundation chungah powder diak var chi an han bel leh a, var em em tawh mai. Ka sawi thin nia, Chinese thlahrangin ang mang hi ka ti thin a, var phuk mai. Daniela buah hian hei thalai tan pawh hmelthatna hriselna thuru ka lo awm reng mai. Tichuan Daniela chu Pathian hre lotu Lalrama zuk awm a, amaherawh chu Pathian tana rinawm avangin an Lalram kalphung a thlak tir daih mai a ni. Tichuan, an chanchin a kal chho zel a kal chho zel a, Lal chuan Daniela te thian zaho chu kum thum hnuah an en ta a, anni Daniela leh a thiante pathum kha an fit fal nalh a, Pathianin finna a pe a, Amah Daniel-a bik phei chu kha mi rama ai en thiam leh zawl zawl nge ni anmahni zawl nei ve aniang chu khang zawng zawng ai khan a lo fing ta zawk a, mumang hrilhfiahna hial te pawh a lo dawng ta a ti. Tunlai hian mumang hrilhfiahna a mumang a tam em em mai a, hetiang em em lutuk chu dik lo vang a. Ram thara kan awm lai khan ka tia mumang lam tawi te kan sawi ang a nia sawifiah deuh angai a mumang han tih a kha. Mumang hi nia Pathianin a tul chuan a hmang thei khawp mai a, Amaherawh chu mumang zawng zawng kan lo ring ang tih kha hlauhawm a. Karbi ang lawnga kan awm laiin tum khat chu kan Karbi field a kan native evangelist pakhat kha a fa a damlo tlat mai a. Damlo zel a, damlo zel a tawpah chuan a thi ta a. In rawn vui hman ang em a ti a, min rawn phone a. E, hman teh reng e, kan rawn chho vang e kan tia kan tlan chho va. An awmna kha kan awmna atangin KM 20 vela hla kha a ni a. Tichuan uluk takin kan han vui a, ani kan native evangelist zingah pawh taima ber a kan hriat kha a ni a, kan khawngaih a. Amaherawh chu kan vui tawp tawh hnu kan phum mai dawn emaw kan tih hnuah mi rawn be ser ser mai a. Nizan khan naute ni in mumang a nei a, a mumangah chuan naute biangah khan thingfang hma tai, thingfang hma hmin tat ula, a lo tho leh dawn a ni rawn tia awiin kan han tat lawk nge min lo nghak hman ang em a tia. Kan han tat ta kan han nghak ta darkar khat kan nghak a, a tho tawh em kan va tia a, la tho lo deuh a lum tan chuan kan hrian rawn tia. Darkar hnih vel kan nghak a, darkar thum vel kan nghak a, a tho si lo a, a khai kan nghak tawh lo mai ang, a thawh tak leh mi rawn hrilh dawn nia kan tia, mi rawn hrilh ta lo va. Tunlai hian mumang ring nasa em em mai hei zaninah sawi kan tum ang, a hunah chuan Pathianin a hmang thei. Amaherawh chu mumang zawng zawng rin erawh chu a fuh lo khawp mai. Engpawh nise Daniela te hun lai erawh chuan khang hun lai khan mumang te an hmang tangkai a, a tul phawt chuan Pathianin a mite thil tih theihna a lo pe thei khawp tih a chiang a ni, a tana an rinawm chuan. Tichuan hun a kal chho zel a, Babulon lal inah chuan Babulon lalram tawp thleng Daniela'n rawng a bawl a, Persia lalramin Babulon a rawn lak tawh hnu Persia lalram a lo din leh hnuah pawh Persia lalramah khan rawng a la bawl zui ta a ni. Daniela'n ringlo mite lalramah khan thil tha tam tak Pathian tana rinawm avangin a ti tih kan hmu a ni. Tichuan. Pathian hnena insawifiah hun kan la nei dawn. Daniela chu vanrama thlen hnuah nge chanchin ni ang aw, an inhmachhawn dan tur hmu chak awm ti rawh u, bawi tha leh rinawm i ti tha e tih pawlah tel ang. Pathian hre miah lotu hetah Babulon lalramah an man a, thiam thil an zirtir a. Hetah Babulon ho ei ang ei tir an tum a, a rinawm tlat a, ei duh miah lo mai. Amaherawh chu hun taka Pathian a rawn che a rawn chawi mawi, amah kal tlangin Babulon lalramah khan Pathianin thil tha ti tlat mai a ni. Vana Pathian a hmuh hunah pawh Daniela chuan sawi tur a nei ang a, a va ngaihnawm dawn em. A nih leh keini hi tunah hian Khawvela kan la awm avangin Lalram pahnih inkarah kan la awm a. Lalram pakhat zawka kan awm chhunga kan awm dan hi vanah kan la hrilhfiah leh dawn a ni. Chutih hunah chuan phur takin kan sawi ang nge kan zak dawn. Tichuan Bible nizan lam atangin kan zir tawh a, vawiin thlengin kan zir a. Thuthlung hlui atanga thuthlung thar kan en hian Pathianin ram rorelna i tlanchhiat san turin min ti lo va. Kristian tlem te an awmnaah pawh kha rama an rorelna kha al tui turin Pathianin min lo zirtir a ni. Mizoramah hian kan zavai hian Kristian ti tak tak kan ni lo mai thei. Amaherawh chu Kristian awm chin hian kan politics hi al tui tumila kan al tui phak a ni ti rawh u. Kan duh phawt chuan kan phak a ni. Tichuan he khawvela kan awm danah hian Pathianin nakin a insawifiah hun min la pe leh dawn a. He khawvela kan awm lai hian Pathian hawisanin sawrkhar thuneihna hmang dik lo pawlah leh tin sawrkhar tha lo siam tura kan vote phalrai pawlah kan awm dawn em? Hei hi Pathianin a hre zui mai lawng maw? Chuti ni lova, E khai! Lei a rorelna pawh hi Pathian remruat a lo ni a, Pathian khawngaihna tho a ni a. Sual a tlu tawh hnu te pangngai taka kan nun ve theihna tura Pathian khawngaihna vek a lo ni a, khawngaih khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna vek a lo ni a. Chuvangin hetah pawh hian tha taka ka ti lo ngai a, Lal Isuan a sawi angin he lei ral ramah pawh hian chi ang te dawidim ang te ka nun a lo ngai a. Tichuan Pathianin he thil tih theihna pakhat min pek, vote hi thianghlim taka Isua hre chunga ka thlak chuan Pathian hmaah zak lovin ka la ding thei dawn a ni tih te kan rilru a lut tel se va tha dawn em. Nizanah tawi tein kan sawi tawh a, tawi tein ka sawi belh ang. Mi thenkhat chuan heng thil zawng zawng mai te hi khawvel lalram Setana thil an paih a a ni lo reng reng. Vote kan tih te, mihring dikna chanvo kan tih te hi Juda Kristian theology atanga lo chhuak a ni a. Juda Kristian theology awm lo se, Genesis bung khat thu hi awm lo se, tunlai khawvelah hian a mi hausa te leh mi thil ti thei ten filawr nalh anga a mi hnuai hnung te chu sal angin kan la awm dawn a ni. Intluk tlanga vote kan thlak theihna chhan te hi Pathian khawngaihna vang vek a lo ni. Chu Pathian khawngaihna chu rinawm taka sum a hralh lova, Pathianin a duh tur ngei mi candidate nia kan hriat bawma kan va thlak khan Isua thu kan zawm lo ni reng mai. Khawvel Lalramin a dan tha siam zawng zawng hi mihring tha taka kan nun ho theihna tur atana lo siam a lo ni reng mai a. Chumi kan zawm chuan tirhkoh Paula chuan Pathian dan zawm angah min lo ngai a ni. Chuvangin inngaihtuah ang u, nakumah kan inthlang dawn. Vote kan thlak leh dawn, kan mawhphurhna ni thlak ang u. Candidate uluk takin kan en ang a, tun hma kan thil a thil tha min lo tihsaktu te party candidate kha Pathian duhzawng mi ni lova kan hriat deuh chuan ho i vote lo ngam ang u. Kan mi hriat ngai lo pawh ni se chanchin uluk takin kan chhut a mi tha nia kan hriat chuan ho i vote ngam ang u. Lalpa thuzawmna lo ni. Lalpan a thu malsawm rawh se.